Le ka channel min lo hlusak a lo ngaithla thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai kan duh leh cheu a ni. Nei zanin chu topic kho ang reng taka ngaih amar chu pawimawh tak si ka rawn sawi dawn a, chumi chu mipa chi hmeichhe serh chhunga a tlak loh hianin a rai thei em tih kha zawhna tam tak ka dawng fo mai a. Tin, mi thenkhat phei chuan an kawppui te i a chhungah mipa chi a tih tlak loh avangin an lo rai hianin ka fa ni lo, midang fa ni ang tih te ka tawng fo mai a, inhnialna bap bap hi a awm fo mai a, mi thenkhat phei chuanin an nupui te pawh an rinhlelh phah thin a, tin inthen phah a hial te pawh hi a awm thei a ni a, tin chuloh chuanin hei inngaihzawnna thilah pawh a sex an lo hman palh a, a chhunga an tih tlak loh hianin an lo rai palh hianin Mipa te hianin ka fa ni lovang, a chhungah pawh ka ti ta lova, chuvang chuanin midang fa ni ang tiin an bialnu te, an kawppui te beidawng takin an siam thin. Chuvang chuan zanah hian hei hi sawi pawimawhin ka hria a, ih mipa chi hi a chhungah a tlak kher lo pawhin a rai theih tih hi ka sawi duh a. Tin tichinah zan hmasa te hian ka lo sawi tawh a, condoms hmang chung te pawhin a rai thei ni tih te pawh ka lo sawi tawh a, condoms hman dan dik lo vang te, condom a che vang te pawhin ih nau hi a pai theih tih kha i kan ngaithla tawhin ka hria a. Zainah chuanin hei mipa te ah. An pasal te pawhin niang chu mipat hmeichhia nan han hmang a, a fa an la duh lova, fa pai lo se an la inti a, thil dang contraceptive lampang thil dang an hmang si lova. Chuvang chuanin a chhungah ti tla loin a pawnah te hianin an chi kha an ti tla ta thin a. Chutah chuanin hmeichhia kha rai lo turah an ngai thin a ni. A nula tlangvalna lo hmang palh tan te pawh kha kha thil awm thei a ni. Amaherawh chu a chhungah chi hi ti tla vek lo mah la, chi a tlak hma a mipa atang hianin tui hnang emaw zat hi serh chhungah hian hmeichhe serh chhungah hian a lo tla thei a. Chu chu kha khanin nau pai theihna chance kha a awm a ni. Tin, mipa hianin hmeichhe serh chhungah hianin i zuk thun kher lo mah se la, e serh biangah te emaw, hmeichhe serh kaw bulah te emaw an chi te pawh kha lo ti thla palh ta se, engmaw chen chu rai theihna chance kha a awm tlat mai a ni. Chuvang chuan a chhungah pawh ka ti tlut lo va, han ti ringawt pawh khanin i mi tam tak khanin an thiannu te, an kawppui te an ringhlel thin a. Vanduai tan chuanin kha kha a rai theih tho a ni. Chi kha hmeichhe serh biang velah a kaw bul vel te lo tlak palh kha chuan engmaw ti ti khanin mipa chi kha a lo vak lut thei a, tah chuanin rai theihna chance kha a awm a ni tih kha zanah hianin kan hriat a pawimawh khawp in ka hria a. Hetiang anga buaina Nei hi kei pawh hianin ka service chhung pawh khanin ka tawk fo a, counselling pawh hi a ngai fo thin ni. Chuvang chuan mipa te pawhin kan hriat tur chu mipa inpawl hianin hmeichhe serh chhungah i zuk thun kher lo mah ila, chi kha a chhungah khan tla kher lo mah se a tlak hma a eng emaw tui hnang lo chhuak thin a kha. Vanduai tan chuan nau an pai thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, chuvang chuan khatiang ai kawppui te an lo rai palh ni pawhin lo ring hlel tawh suh. Chu chu proof a ni, mithiam te nan sawi keimah sawi mai ni lo a, mithiam te atanga kan hriat kan zir a ni a, hei pawimawh hlein ka hria a, A mipa te hianin kan hriat chian a pawimawh a, hmeichhia te pawhin kan hriat chian a ngai a, tiangah hianin midang laka rinawm lo angah te, aah mahni thiannu te, mahni tupui te pawh khatiang khan rinhlelh te pawh a awm thin. Khang kha tun atang chuan kan lo hre tawh dawn nia. Le! Khatiang khanin topic tawi te te pawimawh ang reng tak si, min zawhna te tam tak lawma kha kha zawi zawiin kan la rawn chhang zel ang a, a ngaihnawm deuh deuh dawn ni. Engpawh ni se ka channel hi min lo lut sak thin a, ka lawm khawp mai a. Tichuanin min lo like a, min lo subscribe a, A tul a nih phei chuanin min lo share thin tur pawhin ka rawn ngen nawn leh cheu ni e, ka lawm e.